Sam number za somthum pasari. Babylon lui kamate chuta kan thua ani kan chap thin. Zion kan ngai tu in lui la ya tu pui sa te chuan kan ching chang te chu kan bang thina. Zion hlapakhat min saksak ro ti in chuta chuan salamin hruai tu ten hlasa min ngena min tire thei tu ten lima min ngen boxi thin mirama te chuan lalpa hla ingtin nge kan sak theyang o Jerusalem ka thei ngil cha chuan ka kut ding lam hian athil thiam hi thei ngil ve ro se ka riat reng lo che chuan ka lei hi ka danga bet tlat ro se ka hlim na ber aya Jerusalem ka du zok lo chuan o lalpa Jerusalem ni chu etoma thate chunga achelamin sherengang che alung phum lam poin ti chimro u ti tu te kha o Babylon fanu ti borala tur kan chunga iti anga thungrul tur che chu lom takin a omang ifanaute te chu saka lungpui vuak nana mang tu tur chu lom takin a omang